Aw Parin chibai le. E chibai le. Umm hei i unaupa Purin Tluanga Aizawl lama rawn pem thla ta kan rawngbâwl phun hian i chanchin hi sawi thin a, a ngaihnawm hi kan ti thei khawp mai a, aah i inleng mak ang chi te kha min hrilh thin a, chung te chu aah a ngaihnawm bawk si a, han thup bo reng kha a uiawm deuh kan ti a, chuvang chuanin midang te hian lo hre ve sela kan ti a, a tir atang khanin min han hrilh dawn em mi niang, khang lai inleng mak chungchang vela kha. Inleng neih kha a mak ve kawm e, kan hrilh ve mai mai che aw. Khu Khawzawl atanga han kal a tui chang thlen dawn ral leh lam tak tlang khu Lunghlum tlang a nia. Chumi tlang sang hnuai deuh Khawzawl lam epah khuan sihpui a awm a, tui thleng mai hi. Tah chuan kan makpa China te hianin factory hian nge zuk bilhna hi. Tah chuan tin zuk lek te hi ka zuk ti ru ve a, an bel ring hian. Chu chu ka chhuang ve dawn e ka ti a, a kalkawngah hian chep thang hi ka kam a, haw duh em em na bik hi ka nei a, khan khat hi. Ka la piang mai hian kan aw ka helai khan bik a nih hi mawle kan ti kan ti. Chutah pawh chuanin an ni nupa khan kal a, zanah kal a, zan lamah ti deuh a tukah keiin zuk kal a ti ve mai tura ka inngai kha. Nizanah kan thawk der si lo a, i riah ngai dawn ni mai nang chu kan ti a, pawi chuang hei hnem ka ti. Kan sava hi chu chepthang Sazu thehri ka awhna thin a chuan sava zirh dawt lam hi ni ram parva tit vel hi hmui kawh ve vaw mei bul hmir hmir te hi ka awk chho a chu te chu kan pawt a thau tha reuh khawp mai a chan pawh chu ka zawt a hei hi nge duam ang ram parva ka ti a e a inmil Tawk viau ang a ti. Chu chu hnai chawhmeh khan a tang ka ti ka kal mai an nen khan. An ni khan an chhuan khan zo ta ti chuan min hawsan ta. Chawhmeh atang khan kan chhuang ve kha. Liter 10 ka ngah hi chuan a tawk mai ka haw ve mai ang ka ti. Liter 10 kha ka ngah hma tang reng khawp a. Tichuan ka chhuan pah khan rawng te chu ka bawl a, chaw pawh a chhum a, chu sa pawh chu ka kang hmin vek tawh a. Ka inching fel kha tlang sang pawh ni la tla lo. Ka haw mai dawn nge ang ti mai ang chu aw ka ti a, riah rawng pawh ka bawl tawh tho tho kan riak tlang lo lo teh ang ka ti a, chei huai nan ka ti a, bottle chan ve lek te hi kan in tur kha kan thli chhuak a, ti kan no khat ka in hman ang maw tih khan kawngka lam hawi hian tin ka thu vung vung kha an rawn kal ta khup khup mai inleng tur te kha an an hotupa khan hma kha rawn hruai rawn nel awm polite khawp mai a bul ber chung hian kan ari tal daih se sa kan rawn chhim ve dawn si in a rawn ti e rawn ei ro rawn ei ro ka ti ke pawh khan polite ve deuh mai khan ka thir bel kha laiah te hian ka chhawp thla ta. Min thut hual ta thlak thlak a, nula pathum leh an hotupa leh tlangval pakhat panga niin ka hria. Min thut hual ta thap mai tikhan an hotupa ber kha ka hma zawn chiah hian a thu a, tichuan a dawtah nula, a dawtah tlangval nula tikhan hetah kil tawp ber ah khan hmeltha em em mai Hi thu a kawr sen lar lar mai hi a ha a. Kekawr zin buang ang hi a ha a. Pakhat 2001 kum tir February thla tawp vel hi a ni. February ni 21 bawr vel hi niin ka hria. A ni tak kha ka lo theihnghilh tawh a. Tah khan. Kan Mizo te hi chuan khati tak khan kekawr khan an la ha lo a ni. An kekawr khan rawn ha thah vek mai a nula ho pawh khan. Vai thianghlim hlawm khawp mai a. Tichuan an thu kual pawp mai a, sa mup mup mai khan ka hre mai a. Chutah chuan helai kil hmeltha nen chuan kan inmelh no ta thin alawm a le. Kan inmelh thah. Ka duhna ai let 30 vel a duh hmel khan a ni khan min lo melh let ve thin bawk si. A inmelh tawn ngat ngat mai an hotu pan a huang em ti kha an hotu pa khan zah khawp mai a min nei khan veng deuh thup mai kei pawh khan a min nei kha ka veng ve a a huang em haw lo ngem tih nen khan melh nen khan khan ka hawi kawi zing khawp mai. Ka inmelh a ti khan sa mup mup reng mai kha. Aw nupui chu la nei lo la chu nang chu nupui tan pawh i that hi mawle tih kha ka rilruah khan kan ngaihtuah chiah kha. Chulaiah chuanin maw zawhna kan lo zawt lawk che anga maw? Zu kha um chan ve vel in ta. Chulaiah chuan i rilru kha fim lo deuhin i inhriam nangmah kha. Chu a mak khawp mai khatia kan sawi ngai hrethiam em? Khatia e khai kan harh kha nupui atan ka tha mai aw nupui chu a nei lo la tih khan ka rilru khan harhna kha a awm a keimah kha ka harh ta a ni. La thu tha thup tho bawk sia. Melh pawh hi ka melh duh tawh lo a ka hma zawn a an hotu pa tak mai kha ka en ta ngat ngat mai a a ke ler tanga chhip chhuak khan hei a san zo chu kan inchen vel a a len lam chu kei chuan i hriat tha ngei mai a mahse chempui ka nei lo mawle ka ti a kawngka biang thleng lamah khan chempui kha ka thiat a ka hre ru ve ran a. Ka hneh emaw hneh lo emaw tih kha ka ingaihtuah rei ru khawp mai tah chuan ka harh tawh se ka khua chu har ruah ka reng khawp mai a. Mahse tih kha ngai ve deuh tlat bawk si. A dupa kha palian ang reng khawp mai a, keingpui te bil tawk mai a, a hmul deuh chhuak mai a, mit ro anga zuk hang ngan lutuk si lo pahang lian deuh hi a ni mai. Chu chu tikhan amah kha ka en ta ke ler atanga chhip chu kha tawpah chuan e nangni hi mihring in ni lo tawp ka sap dawn chu ka ti ta thut mai a. Ka ti ka ti khan an hotu pa ber kha a men phar danah khan mi kha hlau lutuk a a tlan chhuak ta tikhan an chhuak ta huk mai a. Keipawh chu Ka ding ve a, ka chem chu ka zuk phawi a, mahse pawn chu ka chhuk thleng ve ta lo a. Tap chhak ah bawk chuan ka thu leh a, a la hma em mai. Ka haw daih dawn, a nuam lo a riah pawh a, ka haw daih dawn ka ti bati kan siam teng ka ti. Kan bati chhitna thin hi khum hi a kangin an dawh a, tah chuan kan bati chhitna thin mau bur kha ka tan a. Salwar tui ka thun a ti khan buar a chhia ka hnawh a phita tan. Haw kha ka tum ta, haw ka tum kha kan zuk insiam tur kha ka buai ruang a reng khawp mai khatia zawr rawh bag a kan zuk khung tur vel ka zawr rawh bag kha a zawr ve ang reng sia kha ni tak mai kha pawn atang khan an hotu pa ngei mai khan a buai a nih khu zuk pui ro a ti leh a. Nula pathum te bawk khan rawn lut leh ta. Mi rawn keu pui khan tum a ka ip kha. Tah chuan ehe nangmahni vangin ka buai a, haw tumin in a rawn lang ngam a ni maw ka ti tap chhar a ka chem kha ka han chu leh a, an tlan chhuak kha ka um chhuak ve ta. Tah chuan bang hmai nen kawm chhakah nen khan an lo tam lutuk mai min lo bih thla thup mai kha lo nia. A huho khan an tlan chhe chho ta ri khan ka inhrosa ding teuh nang ni ho kha mai pasal tha lal hi ka fapa ka ni hi fa pawh pasarih ka nei tawh te kha ka ti fa hi pasarih ka nei tawh a ni tih kha ka nei tawh thin a fa pawh pasarih ka nei tawh te kan inhrosak khan min hlau zual a bakleng khan an tlan chho ta a ni. Hmeltha hi chu ka. tlan hre ve ngal ngal khawp mai ke pawh khan ka ui ve deuh tho mai kha kha chu mahse ho khat khan ni se kal lo thei lo khan ni ve bawk sia kan um ber kha ka hawi vung vung a chung lam kha sim pawh hi hetah hian an tawh a dar zan dar kua dar sawm dawn hi lo ni tawh kan um dar khan ka rilru lo lang hmasa ber chu mi ho kha Kei hi ka lamah Pathian a chan vang chauh nen mi ho khan min ngam loh. Kei pelul pakhat mai kan min mi ho zawng zawng kha ti khawp a min hlau ti ti khan thlamuan deuh mai khan inchhung khan khawi maw ram hmui ar tak chu kan ei peng a ti. Ka ei zo ta vek a ti khan. A ni leh maw? Zawhna kan lo zawt cheng a. Chung i inleng ho chu an rawn luh tirh chuanin eng emaw rinhlelhna ang chi kha i nei hrim hrim em? Nei lo. Rin rinhlelh awm hmel in awm lo vek. Tur a ngai lo ngai hmiah tihna a ni maw? Aw, an fai tha tha mai a, an polite bawk sia, an hotu pa ber lah kha chu a rawn polite lut ropui sia, a rawn nui vur vur mai bawk sia, kei khan polite deuh khan ka lo chhawp ve mai mawle. Tikhan e, ei rawh, ei rawh u. Ka ti ti khan kan sa mup mup engmah an thusawi chu ka hre lo reng reng kha te ka inkawm chhung khan. An ti ti ve nasa ni maw an mahni tawkah chuan. Sa mup mup ni ber khan ka hria. Ha chuan a kan hun hmanah khan an tawng chu kan ari tal daih si sa kan rawn chhim ve dawn tih leh a buai anih khu zuk pawi ro tih zawng kha an tawng hi sawi chhawn tur ka hria. A mak khawp mai. Nia. Mi ti ve tak hi ka nia, mi thu sawi awi han ve tak mai na ka lo chuan ti ve chi hi ka ni hi. Sawi chi nge maw ni sawi loh chi aw ka ti. Mahse A tuzin kan haw chho kha ka khat liam a ni, ka thinlung khan khat tlat a, ka rilru mitthla khan kha hmeichhia kha lang tlat bawk hi. Chuan kawng lakah khan lungla paih theuh lungla hi chawn lo ei a, ka chawl chho ruh hi sur deuh sep sep a, a ka puak engmah kha a leng thei si lo ka hrilh ta zet nizan chu mak lutuk thil ka tawng a, inleng ka nei a, hmeltha lutuk mai. Ramhuai ho an rawn leng a ka ti. An tin lo awih thlap mai tikhan khitah te phei chuan nei te pawh in nei sin tih thleng thleng khan min lo hrilh a. Ka sawi nak a lai khan an ni khan min lo awih sak a ka reng phian. Thil mak deuh mai chu maw? Hei hetiang thil mak kan han tih ang chi hi A tawngtu ni lo tan hi chuan awi hi har thin khawp mai a maw? Mahse, heng thil hi chu a lo awm ngei a ka ti maw? Tin, kan Bible ah pawhin a lo ziak nasa maw? Hetiang ramhuai kan tih thla ang chi te hi chu. Heng te hi chu a tawngtu lo tan hi chuan awi hi lo harsa ve thin khawp a tih lai vel kan sawi lang ve zuai a nih chu. Kei pawh kei pawh hi mi sawi awi har fiah thil fiah Mai duh ve tlat chi hi ka ni. Ka sawi liam nge sawi lo ang tih pawh chu ka ingaihtuah nasa mahse ka khat liam a ni. Khuta ka sawi tawh lo kha chuan inah pawh khan ka sawi tlang nghal mai tikhan ka nu phei chuan Bawihte a i rin dan te dik tawk lo ning a nang teh meuh ram hui na chu chu rawn ti. He ti ka nu Min hlau em em dik aniang an tlan chhe dur dur mai khu ngaw khawn ka rawn hawi cham khawp asin a ka ti ka nui mai mai a. Tuk leh a tuk tu leh zan vel ni ka la chhuan bak litre sawm vel te hian lo awm ang tih tur hi. Ka thianpa ka nau Lalzara nen te hian Ka rauh zuk chhuak lo mai mai kan ti zanah hian kan zuk chhuak a. Zan dar kua dar sawm vel niang a khati kan chhun lai khan kan kawm chhak kan buk kawm chhak liam deuh khan a ni. Khuangpui leh khuangte nen khan tui deuh mai hian chang khat awm vel hi rawn sa tluk tluk mai. A mak hle mai a. Eng hlai a ni tih chu kan hre chuang lo a. An A tawp kha te hi kha kan in en ve ve that a, an va zai tui hmel ringawt nge maw in zai tluk tluk in ka hria in kan ti ve ve that a maw? Tichuan engmah chu ri vak kha a awm leh zui chuang lo a, khatin te khan Thil kha a awm ve a. Umm a mak mai a. Thil han sawi dawn a hmu ve lo tan chuan awi har dawn sia ka sawi duang em aw kan ti thin a. Umm. Ka rilru ah hian a khat liam ve nasa mai a hmeltha ropui sia mah lah kha. Umm. Sawi mai hian a thei lo hi ka ti eng eng a tha nge te hian ti thin a. Lei chhul chhuak kha tiang kha awm thei lo hi kan ti chi ngawt thin a. Mak khawp mai. A ngaihnawm hle mai. Engpawh ni se khanglai i inleng chungchang vela kha chu in duh tawk tawh a ni la. Hei i pa hi ka thianpa ka atanga ka lo hriat an pasal tha, Khawzawl pasal tha rorum tak mai ni khan kan hria a. Khang lai bawr velah khan a sahliam beih vel emaw eng emaw a thil mak tawn ang chi. I pa chanchin lai velah kha eng emaw mipui ten a hriat nuam kan tih tur ang chi laiah kha min han hrilh leh dawn em mi niang. Tin, i pa hming te kha min han sawi hmasak sak la. Hmm. Ka pa hi Lalzika a ni maw? Aw. Khawzawlah phei chuan hei khaw sawm khawriat khaw kua lai kal khawm hi kan nia chung zingah pawh chuan a sala ber pawl kha ni veng chu mawle. Aw. Ho chuan hre vek anga a hun lai kha chuan. Umm. Chutiang chuan thil pakhat kan share ve ang che. Umm. A hun leh ni chu ka hre pha ve lo a, a rawm laiin nia. A Pamanliana hi pasal tha nge ramvaka Pu Tawkthanga hruai a, Pu Tawkthanga chu padang awk deuh hi a nia. Tikhan khuai hnuaiah hian savawm a va kap ta a, savawm kah kha a va fuh tha chiang lo deuh a ning chu. Kha khan a rawn nuai let leh ta tikhan a bawh bet ta si. Amah patawk a hruai ber patawk thung khan a chhan mai ngam lo deuh a ning chu a rawn tlan haw ta. Ka pa hi thir dek a ni bawk a. Aw. Tah chuan a rawn tlan lut a thaw hlawp i pawh thel a ka pa bulah a rawn tlan tlang nghal a. Umm. A dang awk bawk si, a hah bawk si kha thaw hlei thei lo rawn ang nghal lo mai a. Umm. Zu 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 ka a ti ma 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 man lin sa bawk in a keu. E khai pu man lin sa bawk min siam ka pa khan khi tawk a lo ti vat a. A sawi pawh sawi thei lo a a lam kha kawk ringawt a khuai hnuai lam kha. Tichuan ka pa chuan banglai silai kha va chuh vat a. Tichuan an va tlan ta ngar ngar a. Amah Ka Manlian hi pasal tha lo nia tha tawpin lo tang ve a tikhan lo la in buan bet tlat mai kha. Hmun leh hmunah hian chuk tuin a lo kah hlum sak ve ta. Aw. Chhung zat vel nge niang a savawm a chu? Aw, a tel chhe lo niang. A sum nga sum ruk bawr vel a niang. E, a chak ka ruk bawr vel. A lian an ti ve em mai. Chutiang chu nia a ka chhuang ve ang reng khawp a, mi nen han sawi ngam duh ve khawp mai a, mi nunna han chhan ve ngam hrim hrim kha. E, a ropui lutuk ringawt chu bak bak chu. Engpawh ni se I pa chanchin vel laia kha eng emaw i hriat lai ang chi ho kha min han hrilh leh tho tho dawn em mi niang? I pa hriat reng nan te pawn a tha ve lo nge tiraw? Ni ve tho mai ni e. A chanchin hi an nei nual a, kan kei hei a papa naupang ber kha nia a chiah chiah hian a hmun leh hmai ka hre lo a. Chutah chuanin Pum khuaia hi savawmin a seh bawk a, chu chu a chhan chhuan zingah hian a kul tai pawlah hian a zuk tang ve bawk a. Pum khuaia chu pasal tha deuh mai a ni, hei a pa te pawh heng laiah an la awm ve tho a. Tipui thar hi tak a, a iptipui tharah khan a savawm kha chuang ta bawk si. A hmai kha a hik. Ta ti khan mai ni he tin a hi twe ga a khabe a khabe bun chi hin a on chu chu kapa le pulen zu la pasal thadeu mai hi an lo om nai an ni pa ni khan an chan chuak ve le boka oh chi po chu chu poi pa hin a pa ko ma a mai bun bun tla kha hin tin a hip chua eh i kêu mi te karak dậu tê khơi mo mi sẽ tu ka lo en te kan chi a en na ti kan se tu khan ka sum nữa khan savot chuan mai hi an tin zon tlat mai thin lai tum ta ta a pa tha sim sim ke chu ti khan shui om box sil thui na kha ma se a zual za pui kha a tin nan han ti bel beya khat to khan mau nang sin te nan do pa a khat to khan ti khan an sil ta khwa khiain thui thata angai kha ti dam le thei eh ma khop ma te na thui na kol ji ha ti na om ve ga a kha be bun chau na o kha ni ngo ani le a thui na eng mo serang chi ve le chu a se na chu ti na ni mo a se na chu kin han an chin chun hu kol thei chu nom ti lo chu ha ma ya chu dang ap na ni lo ani le mo ipa khan enge mo a rammi ang chi te thilma khan ton ang chi chung kwa in no pan laia ni lo pon thian te zinga han soi ang chi te anei om te sia ye se lem lo chi tiang an nei i ka se lo ama lo chu thi de nga nia ram wa ti nom chi ve tak mai ram khodai ngun an tiang chi ve deuh hi pasal tha ni khan an se ipa kha kan thi wena chan chin kha soi thok thok ka mo ko zol pasal tha hoisen kha ni ve ngat mai ai pa kha chan chin kha chu anga don ti kha sia jeng jeng mai ai ro chu fa te jinga no pang bre lo ni na lai a chan chin tam zawk te ka chu in zep se phakher lo anang ni te ka chu ani ti ro oh rammi de lo chu a ton ka halo ma se hei YouTube a ni kom ko hi nga tha nga tha sangal lian nei lo vel te hian sei thina oh ka pa hian khumi ti chang kam ram tang kan ti ta hon sum som pa ni ria ka sum som ni chu a lian do le mai a han soi chin te a ka dan chan chin vel chu a chu sum som pa ni kan kap chu a lian khop ma a chunga hin ki ka wakar hin korte dewa hin amu chung pon le le ka rap thalo ve ve ti ani thayang sum som pa ni chu mo oh atlang zam ta khopa min a ro kho jong jong in an juk phur ta a kho ma ni sema chu chu khai te kha a chan chin makrang reng lomom si sum som pa ni han kap em hi chi an kom ho ji hen kala se chi lo ga tin ka hu len ber hi sum riat ani a hrong khop me sum riat po hi mo a ka toilet zo me lo chu ni kan bel chiang vela ani le ni chi nei sei tlang zam in ti lai kha to lai thang thar te chon an sathiam vak te na ri nam lo a khalai kha min han sei fi sak chin te tlang zam chu khotlang tang khan ti khan a pe top mai ni mai khan khotlang an in sem mai ti na ni mo sa kha tlang khan an sem mani mai an zu phur ta ta chun alu po lian ti hei doron bu phur na thin doron a hen ein leng tok ein chen tok khop men ani lo thei bang a chan chu sum som pa ni chin vel chu mo teng lo ngal phusen kan tiang chi hi ni mai lo mo le o te ka ti ka hre lo le ngal chang kan ti ho hi sum riat sum sari bor hi an ni chawa Len chu lian an niang a ngho te pawh mawi tham ve aniang. Umm Ngalphusen kan tih ang chi chu a nih kan ring deuh a, a chhan chu upa ten an han sawi hmang hian Ngalphusen te hi chu ngalchang ai hian an la lian daih mai an ti maw? Ngal te pawh hi a eng vuk mai nin te maw? An sawl sap sap thei khawp mai tih velah hi an sawi thin a, chuta tang chuanin sumsawm pahnih intih atang chuanin Ngalphusen a nih kha kan rin zawn ve tawp a nih chu. A kahna lai te chu tui char lei thlang lawk a ro lam ram khu a nia maw? Tui char thlang lawk bual chhuah ral leh lamah khu a nia. Thilai takah keini tia a hmun hma te chu lui atangin min kawh hmuh. Aw. A nih loh chu chu a lu vel in inpui velah te dah that a la awm em? E, rambuai lai khan a kang vek alawm kan khaw kan khan. E, a va awm em aw tiraw? Aw, kan in kang ve chu mi zat thlak mai in kang ka chu a dum vek a ni, kan in kang chu salu kha a tam turu lutuk bawk a. Aw. Ka pa ai hian hei a u te hian ka pa zual hian a la kap tam a. Aw. Ka pa in pui kha ni bawk sia salu luh khawmna. Bang hmai chu a leng tam theng ber hian hei a inchhawng zawng hi chu a leng tam har a. Tin a kham phei zawng deuh hian a rem hian an rem khat tlat a nia. Kan in kang vap te chu var in var vek. Saruh kang vap khan maw? A uiawm a hle mai a, tun ang laiah phei chuan hei in sa thar ang chi ho te hianin in a tar a an tia tian an zawng kual nasa thin khawp mai a, amaherawhchu chu salu vel hi a lo var tawh khawp mai a tin humhalh te lo nih tawh avang hian salu thar lam phei chu tar chhuah te i lo zah thlak ve deuh tawh thin bawk si. Tui lampang a lo zawng thin sia. Khawzawla A lak ho ten te phei chu kan kawl tham hman lo avang chu kan han tar khan sipai chhuti tur officer chhuti tur hianin ram um khat nen hian an rawn thleng thin a, an in a lo salu ro mai mai nen an thleng theih chu te lo phal ve zel mai bawk se. Nia. Mah khuan a tam ngawt ang. Nakin hun tur kha kan la a ngaihtuah lutuk bik si lo a ti rawh. Aw, ngaihtuah bik lo. A tam khawp ang vai ho chhuti hei officer chhuti ho duh reng reng tur hian enge a intih hmuh em mawn chu aw ka ti. An chhuti tur hian an rawn thleng nia. Tin, han sawi leh mai mai la khang i tih chhoh lai atang tawh a kan Minister ho zin vak vel khan silai kha la awm hek lo civil ah sadar hawn kha a intih hmuh lai chho te kha a awm a, tihian bial an rawn fan dawn hi ka pa bul hian silai hi an rawn dah chawt a, ani hian an hawn tur hi sanghal hian lo rawn sak deuh kher a, sanghal khel te ka ngah ve khawp in ka ring. Khang kha tun hma deuh kha minister ho kha chuan an motor hnunga sara han khai ri vel te kha min tih hmuh lai kha thawk khat lai kha awm ve deuh maw? 73 74 sarih nga chho vel a kan lal ho kha chu sadar han hawn kha nuam an ti ve khawp mai. I pa chu maw ti leh ta daih ila Engtik kum velin nge boral ang? 83, 83 khan kan pian a nih chu. Naupang te maw boral le kum 57 ni maw chuan a boral. 83 bawr chho vel chuan kan la piang lo deuh a ni, keini pawh kan la rei tawh hle. Engpawh ni sela A ngaihnawm hle mai a, tin hun tha deuh mai min pe a, i chungah ka lawm lutuk a nia aw. E, ke reng mai ti khan a thih mi te hriat tlak tak tak te phei chu ni ve lo nga, lo kawl ve lo hre ve mai mai la ka u thian pai nih vangin kan rawn share ve mai mai chu. E, remchanga i pa chanchin te pawh chu a sawi leh te pawh kan la tum anga tiraw. Ni e, ni e, e. Teh reng mai. Umm awle awle a ni leh a lo awm lutuk e. Le. Ale.